ตุนหุนักกันทุปุยตูจุปะเทียนทุปวนชัวเราปุยตักไม่ตีอันนี้โดนนี่นู่เล่ป้าเต้นอันฟัดเซนเปียงลิมจูอามิตาอันหันเอ็นะอันไงตัวชินจูกันเอาเตะให้เองตินเซลเงอมังเล่ตีอันนี้ชินนี่ทีรอกันฟาเตเล่ตูเตตานเฮียนเฮโคเวลฮิอหิมโตเกมตีฮิกันโจชินอันนี้เฮโคเวลฮิทุนุนไทตูอันอมเรงเอ็มกันมาหุนตานาทิลเคงตูสวยนรินตลากตักเอาอมเรงเอ็มเฮโคเวลเฮียนตูฮิเงรินชันตลากอมตีเตฮิกันโจนะอันนี้ชินอันนี้ล้อมีที่เฮียนปะเทียนถูจวนมินชิละดิวตรอนมีบุงสมนิปกวาจางสมนิปกวาจวนเลลปากันปะเทียนเฮียนทุรุกเช่นขัดจูอปวงเราอามารอจูอดานจูอรอนปวงอ่ะกันถาเตเนนจูกันโจมตูรนี่ตีอันนี้ค่ะกุมสังนิจังอาเลียมตาคานมิเลมเบลลเนนปะเทียนจูอรอนินปวงอ่ะจูวันนี้เท่งอินปะเทียนอินปวนนะอันนี้เจลนี่ปะเทียนจูเฮโคเวลจุงอัทุนัยตูอันนี้อ่ะอติรัจังอาอตบเชตูอันนี้เสียอติลังชินนักกินาจวนเชอมนัตเตลุงไงนัตเตฮาร์สัตนัตเตเลจานัตเตลักอจังมินละชันดัมโดนันนี่ที่เบสเซนามินเปอันนี้โอเลปะเทียนทูกันซิรตักไมน์กันทุปุยฮีอีหันเชียร์ชวกเตอังไบเบิลน่ะสวยจวนกะริงังไบเบิลเนี่ยมินเหลาจวนกะตานันเหลาติฮีตุนหุนักกันทุสวยตุเรียนไบเบิลจูทุดิกอัตาลังโดนันนี่ติเลไบเบิลฮิรินตลากอันนี้เสียอติลังโดนันนี่ติกันซิรชวกโดนันนี่อิสวาเปียนมากุมจารุกะลลอินปินดานาคานหันเลไตละจันขัดจูบาบุลอนลลเนบุกันนาจาระชวนมุมังอันนี้มาเซอาหารชวนมุมังจูอาหารชวกไทยเร่งเหลาไม่ยะจูมุมังจูมุมังสัตเลียอันนี้เราเอโรตีอาหารเชียงเอ็มจูมุมังจูปะเทียนเปกอันนี้ตลัดกุมสังนี่เลอาจันเวทชูงาชิลโลกนาอันนี้ตลัดไม่Daniela Bung ni chang khadi lo chiarila tin Nebuchadnezzar-a rorel kum ni na chuan Nebuchadnezzar-a chuan mumang anaya aril ru aboi zauta muhil thei talawa lal chu aril ru aboi ema mi fing ane zong te chu akau khoma an hnenah chuan ni zan akan mumang thei ngil tak khamin hril ula ti chuan min hril fia sakro u ti na nge na Daniela Bung ni chang lia chuan kaldai ho chuan aramek tongin an changa lal chu dam reng ro se imumang chu ichi a hlo te hi han hrilhla kan hrilhfia mayang antia lal chu a thinrim ema kamumang ka hriat to lo wang chuan a lom ka zo cheu atia lal chuan mi fing te chu an hriat lo chuan hria ang a lang turin a du lo hle ani ber lal chuan ma hun mulok thein ni in ti ni lomi ti in azot deuh khar maya tun hun hi in lan tir hun chu ni don lom ni atia mi fing ho chuan lal mumang chung chang chu tu ma in an hrelo ti in an changa an soi chu adik rengem tu ma nan hrel fia thiam lo rengem ni van pathian chawin mumang hrel fia theina chu a pe thei ani van pathian chawin malam hun chu min hrel thei ani lal chu thinrim ema wangin mi fing zong te chu mumang an hrel fia thei lo chuan ti hlum turan ni thu a hrila hei hian Daniela Bung po alo thleng ve a Daniela kha rilhlawk thei ani lova ma se pathian tri tu ani Daniela mi fingte an thi na chan tura han zo chuan lalmu wang chan chin chu an hril ta a Daniela chuan lal hnenah kalin lalpa hun min pele sham ro imu mang chung changa chuan ka pathian kalo ro nanga imu mang chu ka hrilang che atia ka thian du tak trong trai mi te chunga chuan pathian thuruk te chu puan chuan I thin ti hi awa poimo tak em Daniela Bung ni chang som ni pakhada chuan min thla tu te pathian kan fakin kan choi moya che fin na le chak na min pe a ka trong trai lo ngai thla a lal hnena soitur min hril tak hi atia Daniela chuan tu ma in an hril fia thei lo chu pathian puina wangin a soi fia thei ta a Daniela Bung ni chang som ni pathuma chuan khuma imut lain lal chuan thil lo thleng tur te ingai tu a thuril ti fia turin pathian chuan thil lo thleng tur chu a entir che a ka fin big wang ni lovin lal hian imumang omzia ihriata iril ru thu lo lu chu ihriat thiam thei nan he thuril omzia hi ka hnenah târlan ani kapu imanga chuan milim lian pui mai tlevur hi lo hmuh en ngam lo khopa hlo om ani alu chu rangka chak thaber chi siam ani a om le ban chu tangkarwa adul le kong bor chu dar ake chu thir ake bor chu thir le hlum in cho pola siam ani I en renga chu ti lai chuan khama tanga tu ma ti bal ni lo lung lian tak alo luma
thir le hluma siam milim ke pha chu aron dela asom tab veka ti chu Daniela chuan a hrila ti chuan lalmu mang chu Pathian lalram lo om tur a hrilhlawkna ania Lal Nebuchadnezzar-a hun Babylon lalram atangin Medo Persia te Greek lalram te Rome lalram te thleng lo om tur a soilawkna ani hun nung thleng a hrilhlawkna ani Daniela namumang an hrilfia lai hian lal chu engtin nge a om kan rin enge he heprait leirol hian a hriatang le ative mai theani ma se Daniela soizo chuan lal chuan kha ngei kha kamumang chu ani ati Daniela Bung hi chang somthum pariada chuan Daniela chuan Nebuchadnezzar hnenah lalber rangkachok lu chu nangma ini atia rangkachak lu hian Babylon lalram chu entira he lalram hian khovel chu kumbi si zaruk panga changa zanga somthum pakwa thleng khana opa Nebuchadnezzar khan alalram chu ropui takina siama athil nei tam takta chu rangkachak manga siam vek anni ahun laia khovelaram hausa berpo anni bok hrilhlawkna chu a hrilfia zela Daniela Bung ni chang somthum pahnia chuan a om le aban chu tangkarua ti ania Babylon hnuah hian Medo le Persia lalram aron lal vele Babylon ho hi anron hnea a hrilhlawkna te hi rinthil thua soyangai mi alo Daniela Bung ni chang somthum pakwa en le cheila enge a om le ban chuana entir I aya chaklo lalram lo chuakang ti in Nebuchadnezzar kha Daniela na hrilfia ani kha tangkarua chu rangkachak aya hlulo zok ani ang chia hian Medo le Persia chu Babylon ang chuan a ropui lo reng ani Bible chuan Babylon lalram chu a om reng don lo ani ti a soiloka history a chuan chu ngei chu kan hmuh le chia chu ani Daniela Bunga a chuan Nebuchadnezzar tu pa Belshazzar chuan ruai ropui takabuat saya mi sang chuang in ruayan thea zuan ina music and play hengkara hian Pathian chuan anin ti hlimna chu aron ti buaya kut bung chau hian banga thilaron ziaka mene tekel firsin ti hieron ziaka tekel ti chu buginia itling lo ti nani persin ti chu iram hi semdarania Medole Persian hena pe kanita ti na ani Daniela Bunga chang somni pasari le ni riat he hrilhlawkna hi history a chuan chiang takin hmuh thei ania he Babylon lalram chapau tak hi lalkura Medole Persia sipai infinkom general chuan aron hneni kha baka Daniela chia hian he thil hi a hrilhlawk lova Isaiah Bung somli panga chang khada chuan kura chulal pan lal turin hriaka thita achel zuya namdang ne zel turle lal ho chakna hlipa khar le ho lo tura kulkong khar te hon sak turin atira hnenah chuan heti hian ati ti ani kha hei hi thil thlen dan chip chiar chuani kura sipai te chuan Babylon khopui tantlang lui Euphrates tikang chat tur chuan chului chu hmun danga an la penga chului akang cha hnu chuan kulbang hnuaya lutin khopui chuan beita ani anti Bible hi lehkhabu pa ngai chu ani lo ti a hriat thei Pathian thunung ani zok a hrilhlawkna te po adik zel ani adot le chuan amal pui dar ang lalram chu alo chuak le Daniela Bung hi chang somthum pakwa chuan inhuwa iram aya nep lalram dang alo ding anga dar ang lek lalram dang po alo lading le zelang chu chuan khovel ro arelang ti ani kha Alexander the Great chuan asipai te chu dar in thuamin athuama helmet dar asiama ompho ngun nam zong te po dar asiamani khang hun lai khan Greek ho chuan khovel an opne hle ani Babylon Medo Persia Greek ho an lal to ani le Greek ho chu an lal hlenem ilo en zelang Daniela Bung hi chang somlia chuan nangma anga chaklal dang apalina tur thil ti chia ti dar thei thir ang an lo lal le anga thirin thil danga ti chia ang hian leilal ram lo om masa to te chu aron ti chia in aron ti dar vek don ani Edward Gibbona historian pakhat Christian poni lem lo chuan rom chu thir angina te khin ve tlat mai heti hian aziak rangkachak tangkarua le darlal ram te chu rom lal ram thir ang mai hian aron chhun zom don ani ati ani rom hian BC za samruk parida tanga edi zali samsari paruk thleng khovel a op ve thung Rom lal hun lain ani kha iswa po no sen angina lo pianga Rom lal swalwangin mari le Josephaten iswa chu ai kupta antlan bo pui ani kha
isua kha rom si pai ho ti hlumani kha kumzanga chung meu chu rom lalram kha achak hle a British Isles atanga Persian Gulf thlengin alalram kha ain phar ani kha Atlantic atanga Euphrates le anu thlengin alalram kha azaw hle a lalram zaw ber de zinga mi ani ome engtin nge Bible na soizal le Daniela Bung ni chang somli pakhata chuan akezung pui chu thir le hlumin chopol bok ania ram chu a then lai chakanga a then lai ro chu a chaklo hle ang ti ani kha Bible in lalram pangana asoilok lova rom nuwa lalram a om to lo rom lalram in tender na asoilok zok ani ake hlum le thirin chopol theilo chuan rom lalram in tender chu a entira asoyang chia hian Europe chu voini thlengin ram in tender alani ta zelani barbarian hoin rom chu kumzabi palina anruna hemin huwa hian Bible soi ang nge in rom chu atlu cheta ani Daniela Bung hi chang somli pathuma chuan thir le hlumin chopol I hmuh chu tiangin chu ram ro rel tu te chuan chung ko in zom khom tumin anin nei polanga ma se thir le hlum ain chopol thailo ang bok hian anin zom khom tak tak thailo wang tiani kha history kan en chuan Europe lalram te hi inpum khat le andu awanga in nei pol antum na satzia chiar tura om cheu mai chung zinga thonthular deuh pakhat chu Napoleonan Europe ti pum khat le adu awangin anupui thenin Austria mi loisi anei thu te kha ani ma se hrilhlawknate na lo soi ang chia in a hlo cham chiang hle ani Daniela Bung hi chang somli pathuma chuan tin thir le hlum nem ain pol I hmuh ang nge khan anni chu mi hring chi in anin polanga ma se thir le hlum ain pol thailo ang bokin anin zom reng lawang alo ti kha in nei pol pialama hian ram shoi tu ten Europe zom khom chuan tum le a tharum le sipai chakna hmanga zom khom an tum le po khan an hlo chamani kha entirna thadeu mai chu Charles pangana le Hitler te po khan ni Napoleon upon a journal ti hian a ziaka Europe ram pakhata omanga poisa pakhata omanga trong khat sarkar pakhata omang tina ziaka ma se Waterloo indona a hne ani khan ti hian a ziak le thungani June sangkhazaret sompanga a khan Pathian thil ti theya hi katan chuan a lian ma ani ti in heng thil te hi hrilhlawknate chuan kumza hmalam dei to khan alo soilok veka Bible hi avan dik tak em ti romo Napoleon a Hitler a Stalin a Charles V te khan thei to pin Europe lalram chu zom khom tumma se Bible in ain zom lawanga ti chuan anin zom don lo ti thupuan bu a chona top na atan Europe ram chu in zom khom an tum la don ani ti asoya thupuan bung som pasari chang som pani atanga som pali I chiar chuan ki som hmuh kha lal som lalal velote anni chuan darkar khat chung chau sakol nen lal anga thunaina an neyang in thurualin an thunaina le an thil ti theina chu sakol hnenah an peang tiani kha hei hi hrilhlawkna poimo tak chuani reilo te chung chu Europe ram le khovel dang ten sa khwana le sarkar inzom khomna an neyanga ma se he inzom na hi thupuan chon reilo te chunga tan chawani ati in thurualin an thunaina le an thil ti theina te chu sakol hnenah an peang thupuan bung som basari chang som pathum ole hei hiana entir chu darkar khat chung ti chu reilo te soina ni a hun reilo te chung chu Europe ram chuan in zom khom na an la nei le ang ti ani voinia Europe ram hian in zom khom an tumem Europe common market flag in a entir chu chongtam tak opakhat ti ania Europe poisa po hi Europe ti pum khatna atana duan ani thupuan chuan in zom khom theina turin ma an la anga chu chuan sakol hnenah thuneina apek theinan pol pakhat hnuaia om turin ma an la don ani atini voinia indonate in beinate tram tlate economy chia zong te kan ngai tu hian in zom khom in pum khat chu thil thatak angina langa ma se Bible chuan in thurualin an thuneina le an thil ti theina chu sakol hnena an peang ati ani thupuan bung som pasari chang som palia chuan anni chuan beram no chuan dawanga ma se beram no chuan a hneang anung zui tu akawa athlan mirin omtenen chuan anni chu an hneang ani chu lalber lalber ani sia atia history a hian Daniela Bung ni a hrilhlawkna ang khan thil a thleng zel maya
lalram lo om dan te hi engma ti pal thil thua lo om ani lo ti alang chiang hle tuna khovela thil thleng zel te po hi isua lo kal le na chin chiana ani isua lo kal le na chu he hlum le thirin pol tana beiseina om chun chu ani Daniela Bung le Thupuan bu a hrilhlawknate hian nakin zela hun om dan tur min hril boka Daniela Bung ni chang som thum palia chuan i en renga chuti lai chuan khama tangin tu ma ti bal ni lo lung lian tak alo luma thir le luma siam milim ke pha chu aron dela asom ta veka tiani kha Daniela Bung ni chang som li palia chung ro rel tu te hun lai chuan van Pathian chuan ram hlun tur ram thar aron dinanga chu chu tu manan hne thei to lawang lalram dang te chu ati chhevekanga ani ro chu a om rengang ti in soya enge chu lung milem lodeng dar tu chu lungpui nget iswa ani he khovel lalram le athunai na le thilti theina te a hian kanin ngat theilo an dei reidon lo Pathian lalram lo thleng tura chau ani kanin nga na tur chu lungpui chuan lalram zong zong chu atike dara kumkhua in lalram chu a om rengang Yisua van lalram he khovel hne tu tur chu kanin nga na ber chu ani Thupuan bung som pakhat chang som panga chuan van ter ko pasari na chuan a han hama vanaring taka out chuan leile van hi kan lalpa le ame siaram alonita ani chu chatuanin alal to ang antia babulon atlua chu tiangin adang ma se Pathian lalram chu atluwe ngai don lo ani rom lalram chu atlua Europe in zom khom na tura common market po an hlo chama sarkar pakhat siam tumna a hlo chama ma se Pathian lalram chu chatuanin a om rengang mishing thinlung in a bei sei thin em thamon na le himna te khotlang him takkan fa te seilen nana kan mamo em chuani kan mahun te chu bei sei na nen lo khat sela lo na in min phuar su se ti hi ka tong traina ani ati top nan thon thu ril ru khoi tak mai ron hril che ka du'a Pastor George Fisher chu Liberian Civil War anti hun laya Africa khotlang lampanga missionary a Chhuah ani a nikhat chu Africa rongbol tura zirlai ho hnenah iswalo kalena asoi truma thilthleng du om deuh asoya he Bible chang hi achiara Thessalonica thon khat bungli chang somparuka chuan lalpa ngei chu thupe au onen vantir ko ropui ber onen Pathian totoro rinen vana changina lo chukanga Krista thi to te chuan thomasa ang chuminhu a chuan keini nunga la om rengte hi boruak lalpa muak turin anma ni rualin chhum zinga takhian lak chhovin kan omanga lalpa hnenah kan om kumkhua to ang ti hi achiara chutia chialai chuan an zirlai pakhat chuan pastor hnenah chuan pastor iswa a au huna chuan enge soyang le atia pastor chuan chu zona chuan min thong khop mai atia chuti lai chuan zirlai chuan pastor Thessalonica thon khat bungli chang somparuk chuan isuan oring takin thuwa pek tur thuwa soya chu eng thu pek nge niang le alo ti le a chu zirlai hnenah chuan Bible pi alam chu soi thei kan nei lo thu pastor chuan a hrila ma se Liberian Civil War lai ani awangin pastor rilru a chuan ngei tuana tam takalo oma High school principal pakhat mi puite tha shelo sipaite laka tanga tlan chuak chu pastor chuan ashia a atlan bo hnuwa ram hnuaya ni hni abirua chumi hnuwa anupui le fanau te awa hmuhlawa aram chen oma atlan chiat puya atlan chiat na lama afa te pahni ahmangai em achana ni ti pastor chuan angai tu chuaka pastor George chuan chung zirlai te le Civil War wanga antorna chuan ngai tu chuan rilru a thiltam takalo langa pastor chuan a office kalna konga hian kutdo amuzia rethaina in mishing nun nati niam dan te an hmuh chuan rilru arit hle thina then khatemita beiseina om to lo ti hmuh chuan a hlau thonga chung thilangai tu lai chuan a zirlai chuan pastor min la chang lawania enge iswa chuan a soyang atia pastor chuan a top to ang atiang atia azirlai chuan enge atop to ati chantur chu tia hanzo chuan pastor chuan harsanate riltram nate indo nate thi nate diklo nate beidon nate damlo nate nat nate atop to ang atiang atia engtiknia mo chuan van lam hoin iswa chu ka enanga hei hi kan be seina kan lo nga reng chu ani kan tiang
engtiknia machuan alo kalanga vana amarwalalak chhavin kan omanga van thengrenga kan zinang amarwalin kan chhavanga ama nen chatuanin lalna kan changdonani he hunatan hian in ring ve to em tuna hian lali suwa chu I thin lunglal thutlenga chuanin athudua nakina avana alal thutlenga I thut ve theina nani voinia hian isua le alalram chungchang shebel zel turin hnenah in hlan theyem isuna som lalpanma som chero se